Kan Pathian biak inkhawm kan lo tan chho zel ang a, zanin kan inkhawmna kan programme kan hun man dan tur chutiang hi a ni ang a, Bible chhiarna ka nei ang a, chumi zawh chuan tawngtaina ka nei ang a, chumi zawh chuan Kristian hlabu number 345 na ding chungin kan sang a, Pathian hnena thil pek te, Pathian hnena min hlansak turin Upa Sangmawia Punte in Pathian kan zavai aiawhin Pathian hnena min hlansak dawn a ni. Chumi zawh chuan hei kan vane khup mai a, zanin hi BKHP Group in Pathian fakna hlan rawn sat thei dawn a, a lawmawm hle mai. Hei hi thil ropui tak a ni a, Programme nei duh te chuanin i hemi Kohhran ah kan upa te tu hnenah pawh hian sawi ulangin helaia inkhawmna programme han hmang duh zawk te, zai te, Bible chhiar te, testimony sawi duh te khatiang kan awm a nih kha chuan englai pawhin a theih reng a ni tih kha kan tlang zarh a nih chu Kohhran member te hnenah. Tichuan BKSP in Pathian fakna atana inbuatsaih te an rawn hlan hnuah thuchah kan ngaithlang a, zaina thuchah sawitu tur hi Upa B Lalthanliana a ni. Pathian hmaah kan inkhawmna te hlanin tawngtai ang u. Kan tan van hmunah te khian hmun min buatsaih sak a, chu hmun nuam thleng tur chuan misual te tana Lal Isua Krista Kraws a a nunna hlana misual te thiam kan channa tur atana i Fapa Isua Krista min pek avangin lawmthu kan sawi e. Lalpa, chu hmun nuam chu kan thlen theuh theihna turin i thu takah hian i kohhran ho hi min hruai lut la. I thu tak hi kan nunna a ni, nangmah hian lawmna famkim a awm a ni tih hi a tharin min hriat nawn tirin zaninah pawh hian thuchah kan ngaihthlak tur Upa Bilal Thanliana'n i thu tak Ram tina kala chanchin tha hril tur kan ni. Tun thla hi Mission Month a nih ang ngei a, chanchin tha hril hna kan kan ngaihthlak turah te hian nangman tharin thu sawi la. Upa Bill Thlanliana'n amah a sawi lovin Thlarau Thianghlim nangman luah khat tlatin i thu tak chu nangman rawn puang chhuak la, Ani hi hmanrua rawn hmang la kan nui kutah kan rawn hlan bawk a, zaninah hian hei BKHP group ten nangmah chawimawina atana helaia hla an rawn sak tura hi ropui khawp mai a, Lalpa khawngaih takin ropuina leh chawimawina a mawina zawng zawng nei la, nangman i ropuina atana he group zai tur te hi hmang la. Zaina i hnena kan rawn thlen thuchah kan ngaihthlak tur zawng zawng te leh kan inkhawm programme hi Thlarau Thianghlimin min hruai la, Lal Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Pathian thu kan ngaithla anga Zawlnei Isai ziak bungruk changriat leh changkua hian chhiar ka duh a, hei Zawh nei turin Pathianin Isaia a ko a ni. Helaiah hianin Pathianin a koh hi a ngaithla a Isaia hian Lalpa tana heta hi ka awm a ti hmiah mai a ni. Keini hian engtin nge zaina kan thu ngaihthlak tur te, tukina kan ngaihthlak te, tun thla chhunga kan ngaihthlak tawh te leh kan ngaihthlak zel tur te hi Lalpan min kohna hi engtin nge kan chhan ang aw? Hei hi Zaina pawh hian kan inngaihtuah a ngai khawp in ka hria. Isaia bungruk chang rial leh chang kua thui kan ngai kan chhiar ang e. Tin, tu nge ka ti ranga tu nge kan tan kal ang? Tiin Lalpa aw chu ka hria a. Tichuan keiin Kei heta hi ka awm mi tir ta che, a ti a. Tin, ani chuan, Kal la, he chi te hi hrilh rawh, bengin a hria zawng hria ula, a ngaihna erawh chu hre suh u, a hmuh chu hmu mah ula, hriat erawh chu hre suh u tiin laiah hian zawlnei Isaia kan tih fo thin a hi Pathianin zawlnei ni tura a kohnaah hian tunge ka ti reng a tunge kan tan kal ang Tia a zawh khan Isaia chuan, Kei heta hi ka awm a, mi tir rawh, a ti hmiah mai a ni. Zainah hian Lalpa tir turin kan inpe dawn em? Kan thu ngaihthlak tur te, kan ngaihthlak tawh te atang pawh khan kalkawng chu awm a ni, Lalpa ram tana thawk turin kalkawng awm a ni tih kha a chiang a ni. Le. Ding chungin Kristian hlabu number 345 na hei hi kan sa anga e hemi kan sak tawpah hian thawhlawm te helaiah hian rawn la khawm anga Upa Sangmawia'n kan zavai aiawhin Pathian hnenah min hlansak dawn a ni. Dingin i lo sang u. In lo tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, i khawngaihna leh i zahngaihna hnuaiah Lalpa Zarina hian i fak hla te, nangmah chawimawi tur te, i thu te ngaithla tura kan lo kalin Lalpa kut ruak mai a lo kal lovin kan remchan ang tawk sum leh pai te kan rawn la khawm leh a ni. Heng sum leh pai kan rawn lak khawm te hi Lalpa i ram a lo zau a, a hlo ngheh a, a lo fiah deuh deuh theihna turin i kut thianghlimah Lal Isua Krista hmingin kan rawn hlan e. Amen. Tichuan, Isua chu an hnenah a lo kal a, anni ho chu a bia a, Lei leh vana thuneihna zawng zawng ka hnenah pek a ni tawh. Chutichuan, kal ula, hnam tina mi zirtirah te siam ula, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim Hmingah chuan baptis ula, thu ka pek zawng zawng che u pawm turin zirtir rawh u. Tin, ngai teh u, kei kum khuaiin khawvel tawp thleng pawhin in hnenah ka awm zel ang, Lal Isua'n a ti ni. A thu thianghlim Lalpan mal min sawmsak rawh se. Tunah chuan BKSP Group zai kan ngaithla anga ka lo ding tawh lo vang a, Thuchah sawitu Upa Bilal Thanliana kutah a tawp thlengin hun kan pe tawh ang. BKSP Group zai lo ngaithla ang u. Pathian thu thianghlim i lo chhiar ang u. Chanchin tha Marka ziak bung 16, chang 14 atanga 16 zo hian kan chhiar ang. Chanchin tha Marka ziak bung 16, bung 16 chang 14 atanga chang 16 zovin. Tin, chumi hnu leh ah chuan chaw an kil laiin 11 te hnen ngeiah a inlar a. A thawh leh hnua a hmutute thu chu an awih loh avangin an rin loh leh an thinlung sak kawngah chuan a zilh hau ta a. Tin, an hnenah, Khawvel zawng zawngah kal ula, Thil siam zawng zawng hnenah chuan chanchin tha hi hril rawh u. A ringa baptisma chang chu chhandamin an awm ang a, a ring lo erawh chu thiam loh changin an awm ang, Lal Isua'n a ti a ni. Thu thianghlim kan chhiar tak te leh BKHP Group zai kan ngaihthlak tak te Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Hei July thla chhung hi kan hriat tawh ang khan thusawitu ten mission lam hawi sawi thin ni sela tih kha a nih avangin zaninah pawh hian chu lam hawi chuan Kan thupui tur hi chanchin tha hi hril rawh u tih bawk hi a ni leh dawn a ni. Hei Marka bung 16 hi a bul atanga kan chhiar chuan Lal Isua thlan atanga a rawn thawh leh hnuah khan Mari Magdalini hnenah a inlar hmasa ber a ni tih a sawi a. Chumi hnuah chuan zirtir pahnih Emau kawnga kal te hnenah a inlar leh a. Tichuan tuna kan han chhiar tanna chang 14 ah hian chumi hnu leh ah chuan a ti ta a. A zirtir 11 te hnenah khan chaw an kil lai takin a rawn inlar ve ta a. Chutah chuan thupek a pe ta a, khawvel zawng zawngah kal ula thil siam zawng zawng hnenah chuan chanchin tha hi hril rawh u tiin thupek a pe a. Hemi tuma Lal Isua thupek hi thupek ropui ber tiin an sawi kher thin a ni. Tichuan Kohhrana kan rawngbawlna hrang hrang, thilpek rawngbawlna kan han tih te, tawngtaina a rawng kan bawlna te leh hemi kohhrana kan chet velna zawng zawng a kan activity zawng zawng hi chanchin tha hrilhna a ni vek a ni. Zaninah erawh chuan chung kohhran huang chhunga hetia kan rawngbawlna, kan chet velna zawng zawng hi chu dah tha rihin Lal Isua'n kal ula hril rawh u tia thu min pek ang hian kal chhuak khera chanchin tha hrilhna lama hi kan tinzawn bik dawn a ni tih kha lo hre ta ila. Lal Isua'n thlarau bo chhandamna hna, chanchin tha hrilhna hna hi a ngaih pawimawh ber a ni tih a chianna chu a van ropuina zawng zawng pawh hlip thla vekah kalsan vekin Kraws-ah a rawn thi duh tlat mai a ni. Chu chuan thlarau bo chhandamna hna chanchin tha hrilh hi a hna ngaih pawimawh ber a ni. Thih pawh a thih chilh hial duh a ni tih kha a chiang em em mai a ni. Tin, chu hna thawk tur chuan amah ringtute chu kal ula hril rawh u tiin kal chhuaka hril turin Lal Isua'n min tira thu min pe zui ta bawk a ni. Kha tukinah khan sermon ropui tak mai kan ngaithla a. Ngaihnawm tak mai tih pawh hi a dikin ka hre lova, ropui tak, pawimawh tak tih ang zawngin ka rilruah chuan a awm a. Sermon pawimawh tak mai kan ngaithla a, a World Cup khelh hmangin, khelh mek hmangin tehkhin thu pawimawh tak mai kha kan han ngaithla a. Nge ni offensive leh defensive tih te kan ngaithla a. Khatih laia ka rilrua lo awm rauh rauh chu mission rawngbawlnaah hian kan kohhran hi offensive nge kan nih defensive tih laia kha ka rilruah lo awm vang vang mai a. Ziaktu pakhat chuan thlarau indonaah hi chuan defensive hi hnung tawlh a ni tiin a ziak a ni. Tin, kal sual kan han tih pawh hi a ziak zel danah chuan Eng vak a lo ni chuang lo va, Lal Isua'n a ngaih pawimawh ber, thlarau bo manna hna chanchin tha hrilh aia ringtuin ngaih pawimawh a neih tawh reng reng chuan ringtu kal sual a ni tawh a ni, a ti bawk a. Tin, Kohhran pawh hian Lal Isua thupek thlarau bo chhandamna hna, chanchin tha hrilh hna aia thil dang tual chhung incher nghehna ang chi te pawh a ni ang chu. Chutiang ngaihsak zawk dah pawimawh zawk a neih chinah reng reng Kohhran kal sual a ni tawh a ni tiin a ziak a ni. Tin hei an sawi fo thin a, kei pawh hian ka sawi tawhin ka hria helaiah pawh hian khawthlang ram lama kohhran hote tluk chhiatna chhan leh an kalsualna an sawi fo thin pawh hi rinna phatsanin an peng bo ta daih a ni chuang bik lo va, rawngbawlna zawng zawng kha an bansan ta vek e tihna pawh a ni chuang lo va. Chanchin tha hril hna ngaihthahin a materialism an han tih thlarau lam thil ni lo, hausakna lam thilah an intlansiak nasat lutuk avangin Kohhran chu an hausa tial tial a, an hausa em em a. Nimahsela an biakinn thlengin ropui teh mahsela luahtu awm lovin an biakinn te chu a ruak ngei ngawih tawh mai a. A kal ten an sawi dan phei chuan Muslim ten biakinn a an Kristian te biakinn tam zawk hi an leisak vek tawh a ni tih te pawh hi an sawi thin a, a dik pawhin a rinawm a ni. Lal Isua thupek chanchin tha hril thlarau bo sengkhawm aia thil dang dah lian zawk kohhran kan nih chuan kohhran kal sual kan lo di reng mai tihna a lo nih chu. Hei Zoram kohhran hrang hrang te pawh hian chutiang bawka kal sual chu kan hlat bik lo mai thei. Khawthlang ram te ang thova Zoram kohhran hrang hrang pawh hian kal sual hi kan hlat vak bik lovang a tih te pawh hi a hlauhawm khawp mai. Hei ka ngaihtuah thin a, mission rawngbawlna kawngah hian Kohhran hote hi kan harh a pawimawh hle hian ka hre thin a. Biakinn sakna tur chuan tu Kohhran mai pawh hian benglawn lak kan huai em em mai a ti rawh u. Chu chu kan Kohhran ka sawina chauh a ni lo va, Zoram Baptist Kohhran huap pawh hian han sawi ta ila, Kohhran dang chu lo dah hre ta ila. Biakinn sakna tur chuan a rulh lehna tur pawh nei tawh mang lo khawp. Pathian ram zauna tur pawh pek tur nei tawh mang lo khawpin biakinn sakna tur chuan benglawn lak kan huai em em mai a. Chutih rual chuan thlarau bo manna tura benglawn la rap ngam kohhran erawh hi chu pakhat mah kan awm hi ka la hre ngai tlat lo a ni. Rim tak leh hah taka rawngbawla insengso nasa em em si hian thlarau bo man lo tawk chiah hian rawng a bawl theih tih te hi Kohhran hote hian kan hriat a kan hriat tel a tul khawp mai. A Pu Hrang Tuman, Keini Kohhran chuan sum hi kan ngah bawk a niang. Ai kal tirin hlawhfa laiin thlarau bo kan zawng thin a ti. Lal Isua thupek anga kal chhuaka thlarau indona, inpawmchilhna tak tak hmachhawn erawh hi chu kan ngam lo. Hlawhfa hla, hlawhfa laiin thlarau bo kan zawng thin a. Ai kal tirin thlarau bo kan zawng thin kan kohhran chuan sum kan ngah bawk a niang. Sum leh pai kan pe chhuak zur zur mai a, keimahni erawh chu thlarau bo man turin Lal Isua'n kal ula a tih zawnah erawh hi chuan pen khat pawh hi kan pen ngam tlat lo tih thu a sawi a ni. A awmzia chu tukina kan ngaihthlak ang khan a defensive lamah chuan an tha em em a, nimahsela offensive lamah erawh chuan an hlawhchham ve hle tihna a nih chu maw? Chu Kohhran a sawi a chu maw? Kan Kohhran ngei pawh hi chutiang Kohhran chu kan lo ni ve reng em? Chanchin tha hrilhna kawngah hian tih hi zaninah kan in enfiah ve te pawh a tul hle mai thei a ni. A tukin lamah khan Pu Biaktea khan a rawn sih hawn hlek tawh bawk avang khan zaninah hian ka sawi ngam angem aw te ka lo inngaihtuah rauh rauh kha mi ti huaisen deuh a ka han sawi ngam teh ang ka ti a. Hei kan Kohhran ah chuan Mission Committee kan awm a, Mission Committee hian kum tin deuh thaw hian Kohhran harsa zualte camping buatsaih sak A, a tlem berah pawh mi pahnih kohhran pahnih hi camping kan buatsaih sak tlangpui a chu chu planning leh budget ah pawh fel takin ruahmanna kan nei thin a. Heng te pawh hi team intir lo hian keimahni kohhran luan chhuah nana i hmang teh ang u tih hi ka rawt fo thin a ni. A Speaker atana chuan tu pawh kan hmang ang. Keini pawh Councillor ah chuan kan awm ang. Manager pawh kan intum anga eirawng bawl pawh intum vekin, tawngtai khawl pawh intum vekin Kohhran hi feh chhuak ila. Camping Kohhran harsa te chu chutiang chuan siam sak ila, Kohhran hi kan nung anga kan hlawkpui ang tih hi ka rawt thin a. Mahse vawi khat mah hi ka rawt puitling ngai miah lo va. Ka tawngkam hi a mawi lo deuh mai thei a. Kal chhuaka thlarau bo man tura inpawm chilhna feel ah hian kan lut ngam lo reng reng Kohhran ho te hi maw. Nichina kan sawi ang chiah khan kan sum leh pai hmangin ai kal kan tir mai mai tlat a ni. A na kan ti deuh mai thei committee pawhin. Nimahse kan nih dan dik tak darthlalang dik tak Lalpan zaninah hian min hunsak a duh tlat kan inhmuhfiahna turin. Defensive ah chuan duhthusamin kan tha lawm kan kohhran chu maw. Nimahsela offensive tha lo an champion ngai lo. World Cup kha kan la chhut zawm zel a nih chu. Tin kan rama harhna lo thleng thin te hi kan en chuan mission lama harhna, hemi missionary movement thlengin a piang nasa em em thin a. Tunah erawh chuan han ngaihtuah mah ila maw, han ngaihtuah mah teh u. Piang thar te hian thlarau bo veina pawh hi an pianpui, kan pianpui tawh lo reng reng tunlai khawvelah chuan maw. Hmanah chuan harhna lo thleng a, chu harhna chuan missionary movement nasa tak a rawn keng tel a ni. Nimahsela tun laiah chuan a za rual ruala kem kan luh pawhin thlarau bo vei piang thar kan vang tawh em em tlat mai a ni. Chu chuan Kohhran hote hian Mission rawngbawlna lamah harh tharna kan mamawh a ni. Mission rawngbawlna lamah hian pian thar nawn leh kan ngai a ni tih hi a ti chiang em em tlat mai a ni. Awle, zanina rawn inkhawm te hi chu Lal Isua thupek anga chanchin tha hril tura kal chhuak ve thei tawh lo hi, hei ka vei lamah ka ding lamah te kha a tam zawk hi kan nih tawh ka ring. Lal Isua'n kal ula hril rawh u a tih anga kal chhuak a chanchin tha hril a, kal chhuak ngei a thlarau bo man tur chuan a tam zawk hi chu kan remchang tawh lo a ni. Chuvang chuan zaninah hian ka sawi duh chu la kal chhuak thei thalai zawnah han sawi uar deuh hlek te pawh ka han duh a. Lal Isua thupek ang taka kal chhuak a, chanchin tha hril hna thlarau chhandamna hna thawk tura thalai te hi kan harh a pawimawh khawp mai. Kan Kohhran bik han thlir tai la tukin lama kan ngaihthlak kha kan repeat leh duh a. TKP member zaruk bawr vel zing atang hian han thlir leh han thlir nawn leh mah teh u. Tunah hian zaruk vel TKP thalai member atanga missionary kan neih hi han chhut teh mah u. A hrehawm hi ka ti thin. Tunah hian Sentei leh Peki chiah tih theih a ni. BCM in a a pawm a tirh. Leh kan kohhran ina kan enkawl bik ka han sawi a nih chu. Han ngaihtuah ve teh u, lungawi thlak kan ti em? A bik takin TKP member zaruk bawr vel zinga mi pahnih chauh mai a kan han nei tlat mai te hian maw mission lama kan dinhmun hi chu a tarlang chiang a ni. Chuvang chuan kan kohhran bik liau liau ang pawh hian ngaihtuah ila mission rawngbawlna hian kan harh thar a va han tul tehlul em tih hi rilru ah a khat tlat a ni. Mahni chhungkua atangin sawi ta ila, hei a fanu pakhat kan nei ve a, kum hnih mi a nih lai khan Lalpa ah kei hi chu missionary hnathawk ve tur te, pastor hnathawk ve tur te hian ka qualified tawh si lo va. Mahse fanu pakhat kan nei ve a, i duh phawt chuan ka pe ang che hei hi, missionary turin buatsaih rawh ka tia, Pathian hnenah kum hnih mi a nih khan ka hlan hmiah a ni. Ka pe hmiah tawh a ni. Ten amah pawh ka hrilh fo thin a ni. Nimahsela Pathianin a ko lo nge, a ko va, ama'n a duh lo nge ka hre chuang lo va. A chhan chu mahni ama mimal decision tur a nih tlat avangin. Chanchin tha hrilh hna hi chu mimal decision a nih tlat avangin nu leh pa thuneihna piah lam a ni tawh bawk si a. Hei hi ni mi tam tak chuan kohna dawng lova missionary a tura kal chhuah ve ngawt tur a ni lo tih te, kohna pawh dawng ve si loa chanchin tha hrilh tura pen chhuah ve ngawt chi a ni lo tih te hi kan sawi Tam khawp mai a, ti rawh u. Ka hnial hran lo chu chu. Nimahsela chutiang sermon chuan maw mi tam tak chanchin tha hril duh te hi a ti tim tlat a ni. Hetiang sermon hian chanchin tha hrila kal chhuak duh te pawh a ti dawi zep tlat a ni. Special calling kan tih ang dawng te hi chu a bik taka kohna dawng te hi chu an awm chiang a ni. Hei evangelist ni tura kohna ka dawn dan hi min zawt thin a, a bik taka kohna special calling an tih ang hi ka dawng ve lo. Lal Isua'n kal ula hril rawh u a tih tawh lo liam kohna hranpa hi ka phut ve ngai lo ka ti thin. Special calling kan tih anga te chu a bik taka kohna te chu dawng ve lo mah ila, chanchin tha hrilh hna thawh ve hi Pathian hnenah kei chu a dil hian ka dil thin a ni. Lalpa fel ve lo mah ila, tling ve lo mah ila, thiam ve lo mah ila, thianghlim ve lo mah ila, i rawngbâwl zel thlarau bo manna hna thawh ve hi khawngaih takin min la phalsak rih rawh. Tih hi tuk tina ka tawngtaina leh Pathian ka dil ziah thin chu a ni. A chhan chu engkim kalsana engkim chan veka Lal Isua zuia a rawngbawltute hian an tisual ngai lo, an thlang sual lo tih hi ka hriat chian em vang a ni. Petera te pawh kha lehkha thiam lo an ni ve a, nimahsela engkim kalsanin an eizawnna zawng zawng kalsan vekin Lal Isua an zui a. Tum khat phei chu Petera khan, Ngaiteh keinin engkim kalsanin kan zui ta chia, enge kan hmuh ang le? tiin Isua a zawt a. Chuta Lal Isua chhanna chu maw, Ka rama ka dawhkana in eia in bar theihna turin ka Pa in ram mi ruatsak angin ram ka ruatsak cheu ni. Israel hnam sawm leh hnam hnih te rorel sakin Lal thutpha in la thu ang a ti daih mai a ni. Engkim kalsanin Lubawtin Petera te zirtir ho te khan Lal Isua an zui a, chanchin tha hril hna hi thih chilh thakin he rawngbâwl hna hi an thlang a, mahse an han tih fuh zia mai chu maw? Nakinah kan la hmu mai ang, van kan thlen hunah kan la hre mai ang an tih fuh zia chu maw? Kal ula chanchin tha hi hril ro tih Lal Isua thupek hi engkim kalsana engkim chan tur pawh a chhan tlak a ni. Chuvang chuan i that lai hun, i vang lai hunah ngei hian chanchin tha hril tu lam hna hi thawk la i inchhir miah lovang. I tisual miah lo bawk ang. Mahni lawkah zun thla mai khan. ECM Kohhran College veng Siaha ah rawng kan va bawl a. Hei tun hmaa hla lar deuh mai tunlaiah hian a lar ta lo va, Missionary rawngbawl hna hrehawm mahse tih hla phuahtu Rev. C. Thalai kha kum 99 lai a lo ni tawh a, a malpui ruh a tliak a, mu reng tawh mai a ka va kan a. Chutah chuan missionary rawngbâwl hna hrehawm mahse tih hla i phuah dan hi min han hrilh teh ka tia ka zawt a. Chutah a sawi chu, Thlarau bo te hi Lal Isua mitah chuan lunghlu an ni a ti. Isua mitah chuan lunghlu an ni a, nimahsela Setanan chun lunghlu thlarau bo Isua mita hlu em em te chu a kawla a sal bet tlat si a. Chumi chhan chhuak tur chuan Zoram thalai te hi Krista sipai huaisen te u tiin ka han address ta a. He missionary rawngbâwl hna hi hrehawm mah sela thawk rawh u, Setana kuta lunghlu awm te chu Lalpa hnena rawn hruaikhawm vek turin hlau lovin bei ula chhuhsak vek rawh u tiin Zoram thalai te hnenah hian ka au ta a ni a ti. A ropui hi ka ti em em mai ni. Setana kuta lunghluawm te chu chhusak vek turin Zoram thalai huaisen te u thawk ro u, bei ro u tiin ka au a ni a ti. Zaninah hian thalai te hnena ka sawi duh chu tira ka sawi ang khan a tam zawk hi chu kal chhuak a, mahni taksa hlana Isua thupek zawma rawngbâwl thei tawh lo te kan ni. Kan hun te pawh a liam ve tawh te pawh a ni ang e. Nimahsela zanina kal chhuak thei tha lai te, lehkha thiam rual te hnena ka sawi duh chu, mahni unit a tui tawk lek tha lai ni suh. Mahni unit nuam ti tawk lek a rawngbâwl hi kan kalsan a hun tawh a. Mahni unit pelin thlarau sal tang te chhan chhuak turin, chung Setana kuta lunghluawm te chu chhuhsak vek turin in that lai ngei hian Lal Isua lamah tang ula, he thlarau indona field ah hian rawn zuang lut rawh u thalai te, lehkha thiam te Lal Isua'n a mamawh cheu ni. In thiamna te, in huaisenna te, in tharui chakna te kha Lal Isua'n Thlarau bo chhan chhuahna tur hian a mamawh a ni. Chuvang chuan he thlarau in dona field ah hian in rawn zuan luh ve a ngai a ni, a hun a ni. A lama in tan chuan in mamawh hunah a ni pawh in lamah a tang ve ang a, in phatsan erawh chuan a ni pawhin a la phatsan ve dawn cheu a ni. Chuvang chuan zaninah a lama tang tura Lal Isuan min koh lai hian He kohna hi kan chhan a va han tul em? Chanchin tha hi hril ro tia kan Lal Isua thupek hi maw? A bik takin ti leh thin ang thalai te, Bible kal tlanga nangmah a kohna che a ni tih hi pawm la chhang rawh i ti sual miah lovang. I ti fuh em em mai dawn a ni. A hei kei ve mai mai pawh hi maw? Ka sawrkhar hna hna hniam te mai bansan a, he chanchin tha hrilhna, thlarau bo manna hna ka lo thlang ve hi e, ka piana hnu lama ka thil tih fuh ber a la ni tlat mai a ni. He khawvel atanah hi chuan hamthatna a awm hran lo, channa hlir a ni ve zawk thin. A dik tak chuan a ka level pui te, ka luh rualpui rilru nei ho deuh te phei chu maw kum sawm lekah khan concrete building ah an awm tawh a ni. Chung te ka hmuh chuan a chang chuan hrehawm ka tih chang pawh a awm ve thin. Nimahsela a tuna kan sawi Rev. C. Thalaia hla bawk hian min hneh leh thin a. He chanchin tha hril hna hi nuam lo mahsela lunghlu ber Jaspi lung aia mawi leh duhawm lal lukhum chu an khum ang a, vana arsi eng mawi ang khian chatuanin an eng reng ang tih hla hian min hnem leh thin. Chuvangin vawi sawm pawh hi piang nawn ila khawvelah hian he hna bawk hi kei chuan ka thlang nawn zel ka thlang nawn zel ang ka ti a ni. Lalpan i vanglai hun leh i thachak lai hun te, i finna leh i thiamna te kha, i chakna leh huaisenna te kha thlarau bo sengkhawm hna thawh nan Setana kuta lunghlu awm te chhuhsak vekna turin i thiamna te, I engkim mai kha Lalpan Lal Isua'n a mamawh a ni. Chuvangin kan sawi tawh ang khan unit nuam tak te, fellowship hlimawm tak te chu hnuchhawn la. Hebrai ziaktuin amah an hmuhsitna chu phurin a hnenah dai pawnah i kal chhuak ve ang u. Hetah hian khaw hmun nghet kan nei si lova a tih ang khan a huau huau piah lamah, rawngbawlna hlimawm piah lamah Krista avanga hmun khawhar lama hmuhsitna te, deusawhna te, hrehawmna te, khawharna te tuar ve turin, chan ve turin chanchin tha hriltu lam hna hi thawk turin Lal Isua'n a kohna leh he thupek ropui hi chhang la. Kan sawi ang khan i tisual dawn lo, i tifuh ngei ngei dawn. Missionary-a ka kal chuan ka bialnu ka chan palh ang tih te hi in lo hlau ange aw tlangval ho te khan. Missionary-a ka kal chuan ka bialpa ka chan palh ang tih te hi in lo hlau ange. I kalsan hi a len poh leh i kalsan hi a uiawm poh leh a aia tha zawk leh hlu zawk hi i hmaah Lalpan a dahsak zawk che a ni. Chuvang chuan hlau suh. Pathian rawngbâwl tura engkim i kalsan chuan i level pui te chu i pha lo pawh a ni mahna, i mittui tlâk châng te pawh a tam hle pawh a ni mahna, a i ril pawh a ṭâmin i tui pawh a hâl ṭhîn a ni ang. Nimahsela Daniel-a bung 12 kan chhiar chuan, An zinga mi tam tak lei vaivut ata muhil tawh te chu an lo thang harh ang a, thenkhat chu chatuan nunna ah, thenkhat zahna leh chatuan hmuhsit awmna ah a finga te chu van eng angin an eng ang a. Mi tam tak felna hawikir tirtu te chu arsi angin kum khawtlai tluanin an eng ang, a ti a ni. Chu chu lawm tirhkoh Paula te ho kha chuan an hriat avangin, Ka tana hlawkna tur apiang te chu chung chu Krista avangin channa ka ruat ta a ni. Amah avangin thil zawng zawng ka chan ta vek a, chung chu hnawm hne ah lek ka ngai ti a, Lal Isua chanchin tha hi lu tan hlawh phah hial khawp a, an lo champion pui ngamna chhan kha heta mi ni lovin khita mi An thlir thin vang a lo nia lo mawle. Chuvang chuan nang pawh i chan a len poh leh khi lamah khian a aia tha zawk Lalpan a dahsak che a ni. Khi lamah chauh a ni lo, he khawvelah ngei pawh hian maw i kalsan aia tha, i chan aia tha zawk kha Lalpan pek che hi a duh tlat a ni. Chuvang chuan. Kal ula, chanchin tha hi hril rawh u tia kan Lalpa Isua Krista thupek hi zanina i hnena a thupek che a ni tih hi lo hria la. Kal chhuak ngeia chanchin tha hrilna Isua thupek hi i champion pui ve ngam dawn em? Thalaite ne Isua thupek hi in champion pui ngam dawn em? Kan chhang ngam dawn em? Khawvel zawng zawngah kal ula, thil siam zawng zawng hnenah chuan chanchin tha hi ril rawh u tiin min tir a ni. Chumi thawk tur chu Isua thupek chhang tur chuan thalaite a bik takin zaninah hian Pathian hmingin kan insawm thar leh a ni. Kan kohhran hi mission lamah hma kan sawn theihna tur hian kohhran hote pawh kan tawngtai nasat zual sauh Sauh hi a pawimawh. Hei zingah hian, zing tawngtaiah te hian kan TKP member te atanga missionary tur te, pastor tur te an lo chhuah theih nan tih hi ka thawh fo va, ka inthlahrung deuh a, ka sawi hreh, ka sawi zak deuh a, amaherawh chu ka rilruah hian a khat tlat thin a ni. Chuvang chuan thalaite u, in that lai hun te, in lehkha thiamna leh in finna engkim mai kha Lalpan a ram atana mamawh a ni. Setana kuta lunghluawmte chhuhsak vek turin Lalpan a duh che a ni. Chuvang chuan khawvel zawng zawngah kal ula thil siam zawng zawng hnenah chuan chanchin tha hi hril rawh u tiin a tir che a, thu a pe che a ni. Lalpan a thu kan za tan malsawm rawh se. I tawngtai ang. Lalpa kan Pathian duh tak. I rawngbâwl hna thawk tûr hian keini aia mi fel leh ṭha te, thiam zâwk te, mi ropui hi an tam tehlul nen. Nimahsela, mi ropui leh thiam leh ṭha te chauh i thlang lo va. Mi fel lo te, mi tha lo te a duh apiang tana chanchin tha hrilh hi i phal a ni. Kan va vannei tehlul em, mahse kan vanneih zia hi kan ngaihtuah thiam lo a ni. Zaninah kan hmaah darthlalang dik tak, Kohhran hote tana min hun sak hmang khan mahni hmai ngei kan inhmuh a, kan Kohhran ngei hi kan inhmuh fiah a. Nangmah ina min duhna zawnah leh chanchin tha hril tura min tirhna zawnah Lal Isua'n a ngaih pawimawh em em Kraws-a a thih phahna hial thlarau bo chhandamna hna chanchin tha hril hna hi amah Lal Isua ngeiin kal ula hril rawh u tia kal chhuak tura min tirh lai hian Zaninah hian kal chhuak ve thei lo te pawhin mawhphurhna lian tak kan nei. Thil pek a rawngbâwl tur te, tawngtai a rawngbâwl tur te, Kohhrana theih tawpa a fawng vuan turin kan than harh leh zual a, mission rawngbâwlna hma kan sawn theihna tur te, kal chhuak thei tha lai, tha chak lai tam tak i nei. Amaherawh chu i kohna te hi chhang turin Lalpa mahni in phat a ngai si a ni. Chuvangin zanina i sawmna te pawh Lalpa mahni in phat a. He chanchin tha hril hna thlarau bo man hna thawk tur hian Lalpa min duh ve a nih chuan min mamawh ve a nih ngai chuan ti a thalai lehkha thiam zawk te hian I kohna leh i tirhna hian chhan ve theihna turin kan mamawhna zawn theuhah zanin a thuchah puan chhuah tak famkim lo leh thiam lo taka kan sawi te kha mal min sawmsak turin khawngaihna Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Tukina khan kan sa tawh a, a tukina thusawitu kha kan rilru in mil riau zel ni tur a nia. Ka hla thlan tur tak ka lo zeh fel diam kha a rawn thlang leh tawh bawk a, ka thlang nawn leh tho duh a ni. Pathian thuhlu chu puang chhuak ru tuipui khawpui ri angin kan sual tlantu Krista zarah ropui a ngamtu kan ni. Nangni chhandam fate tho ru hruaitu Krista bel te chu tiin Pathian kan chawi mawi anga, kan sak zawh Lalpa tawngtaina in kan tawngtai rual chhunzawm dawn nia, dingin i sang u. Nang ni chhandam fate tho ru. Kan.